chibai vek ule tu trom chu thupuya kan hmuang hian in thlan hun tur puan a hnai thu hi toite in soite ang India ram state panga Rajasthan Madhya Pradesh Chhattisgarh Telangana le Mizoram te in thlang turin kanin bo sai chho kal zela national media ten an zia dan chuan voin October ni ruk sangni somni pathum hian election commission of India chuan Delhi ya heng in thlang tur state panga a election observer te chu a kau khom thu le an thungai tu tur nia an soi chu in thlang tura anin buat seina en non ba ka in thlan hun tur le in thlan dan tur te soi ho nuwa thutluk na top siam turin an kau khom ni in an ziak ani media then khatin an talan dan chuan in thlan hun tur hi October ni riat le ni som in kara hian an puan an ringa in thlan hunatan hian November 2nd week emo December 1st week emo ani an rin thu an tar lang ani Rajasthan Madhya Pradesh Mizoram le Telangana te chu single face a in thlan ani an rin lain Chhattisgarh te ro true face a in thlan na buat sai ani an rin thu an tar lang tel bok Mizoram Legislative Assembly Tram Kallai MNF ka iswai sarkar hi December ni som pasari sangni somni pathuma top tur ani a heti lai hian state dang Telangana Rajasthan Chhattisgarh le Madhya Pradesh te chu kumthar sangni somni pali January thla a top tur ani thu an ta lang thung danang chuan in thlan puan le in thlan in kara hian ni somni pakhat atlatur ani a heta hian sarkar chol ero chiar tel tur ani lo thung MNF ka iswai sarkar hi December ni som panga sangni som pariat khan laklu ani a soito angin tuna Mizoram sarkar tram kallai mek hi December ni som pasari sangni somni pathum hian atop to dona sarkar tram top ma a sarkar thar laklu man turin in thlan hi buat sai ani thin kumsangni som pariat khan emle in thlan hun tur kha October ni ruk sangni somni pathuma puan ani a November ni somni pariata in thlangin December ni som pakhata vote chiar ani a December ni som panga sangni som pariat khan sarkar thar laklu na hun man ani a khai khom na tan chuan in thlan hun tur hi an puang vat to don ti na ani a naktu ka emo atuk le emo voin tlai lama emo po ECI lam hian an puang thei reng to ti na ani Mizoram bi khi kumsang ni som pariat ang thau khan November thatop lama kanin thlang le tura ngai ta ila in thlan boi pui tu lam te po anin bot saina a fel thokhat to ngai ta ila man ni khan Mizoram lama in thlan boi pui tu te chuan Election Commission of India lam matanga in thlan hun tur hriat tirna omlo ma se in thlan hnung ber hun anga in thlang tura in buat saina kalpuya chutiang tura lo in ruah man chu thil ni dan phung ani awangin chutiang tur chuan in buat saina chak taka an kalpui reng thu an lo sei to ani Mizoram ma po party sang anin buat saina sa to hle a ZPM le MNF te chuan candidate tur puang chiang to in ngor takin campaign an nei chho vut to a Congress lampo in la puang chiang chia lo ma se bial tina an candidate tur nia ngai te chuan ngor takin campaign an kalpui ve tluk to tho ani pathian zara damte a kan chuan tuna tanga thlathum hnuwa chuan kumnga chung min kai hroi tu tur sarkar na siam tu achiang to tura ngai ta ila tu tak ni ang mole